Chanchin tra Matthaia ziak Bung Riat na tin tlanga ta chu alo chuk nuin mipui tam takin ama anzui ta a tin ngai te anena phar alo kala lalpa idu chuan miti thiang lim the tin chibe abu ka tin I sona han bana adika kadue lo thiang lim tong che atia tin chople chilin a phar chu alo thiang lim ta ngala tin I son anena tu ma shilo turin film korang che ama ero chu kalla puitiam hna vein entila mausian thil pek tur arwat khalhan ro an hriat fiana turin atia tin kaperna khuwa aluin anena sipe zaho tu alo kala lalpa kano pang zengin ina amurenga nasatakin tina tina omani ti in angen chiama tin ani chuan anena kalau kalanga katidamang atia tin sipe zaho tu chuan lalpa ke in chhungi luna tla kan ilove thu chau soila kano pangadam bayang ke po mi thuwa kania kanoya sipeite an oma chumi chu kalro katile alo kal thina midang hena polo horo katile alo ho thin kaboi hena hi tiro atile ati thin tina changa tin ison chung thu chu hretin makati hlea azui tu ten hena chuan ti tak mewin ka hria chu Israel da zinga po heti e marin nan sai ka mulo ka hrila chu chagle thlanga tangi metam tak an lo kalanga van rama chuan Abraham ate Isaac ate Jacob ate hna an thuanga ramfa te ro chu pon thima chuan no chu in an amang chuta chuan tlale ha thial chu a amang tia tin ison sipei zaho tu hna chuan kal toro irin angini chunga lo thleng ro se atia ti chuan se no pang chu chumidar ngeya chuan lo dam ta a tin iswa chu peter ina aluin anupui anu chu khosekin amu amua ti chuan akut chu ade saka a khosik chu are tam are ta a tin athowa arong abol sakta a tin khualo tlailam chuan a hneina aram huai man te tam tak an hruaya tin thuin ram huai te chu an chuaka damlo zong te chu ate dam boka zol nei isayan ama ngein kan chaklo na te ala a kan na te aphura tia soi chalo thlem thein turin tin ison mipui tam tak avela amuin ralela makal turin thuwa peya tin lekhaziak tu pakhat alo kala anena zirtir tu I kalna pianga ka zuyang che atia tin ison anena si halten kuan nei chunglen sawate poin buan neya mishing fa paero he chuan alunga na nei lo atia tin zirtir te midangin anena lalpa kapa mi vuitir zadro atia nima selani chuan anena MIZO ro mithi nan mani mithi chu vuiro se atia tin longa achonga zirtir te chuan ama anzuya tin ngai te dil chuna sat takin alo phone ta ti chuan tui phone in long chu avu lup maya ani ro chu amu hila tin a hna an lo kala an kai thowa lalpa min san him ro kan boral don hile an tia tin ani chuan an hna rin tlem tu enga nge yen lo atia chumi hnuwa chuan a thowa thlila dil te chu a hawa tin an lo re ta thuap maya tin midang chuan makan tilea hemi hi mi enge ani thlila dil lampoin athuan o hi tia tin rale lam gadarin mi teram chuan thlenin ram muai man pani thana tangalo chuakin an ron toka an kol em a chu te chuan chumi konga chuan tu ma angkal theilowa tin ngai te ani chuan pathian fapa keini le nang inge kanin zolna hun tiam thlen mai min ngai sa turin he tailo kalim ni tin awa tin an omna atanga hla fe a vogro tam tak an tla tin ram hoi te chuan min no chuan vogro chunga te chuan min kalpirang che tin a hna an nge na tin ani chuan an hna kalta cheu atia ti chuan an lo chuaka voko chunga te chuan an valuta
tin ngai te vogwa zong chu khama an tlan chuk chiama dila an tlan luta tuya chuan an boral ta a tina voltu te chu an tlana khuwa chuan an kala engkim an hrilta ram huai man te chunga thil lo thleng te pawh chu tin ngai te a khuwa in isu mok turin an lo chuaka tin ama an hmu vele an ramata chuak turin an ngen chiama